September ni som pani zana lo thlen chuan India le China chu in ka chil phak leka an lo om le ta a Spangur Gap Southern Pangong So Eastern Ladakh lama chuan China PLA te sipai teng le howitzer tenen anin hung le ruk mai Indian Army tenen rifle in ka phak na maya an lo om le ta ani zantlai deuh to lama phei chuan China Foreign Minister Wang Yi chuan LAC lama sipai le ral thuam te da hlatani tur thu a soina a ataka ero chuan engma ala ni lo cheu mai ani hi kan hriat fo angin China hi chu an thu soi angin engma hi an ti tak tak ngai lo okas ni somthum khan Spangur Gap hian PLA ten chawna na satak an lo siam to kha ni a Indian Army lama tanga thu soi tu pakhat chuan Spangur Gap hian China PLA ten sipai le silayan da ang bukin Indian Army po kanin hung ve ni ram ni sipai te hi silaya in ka phak na leka kanin machon to ati ni senior government official chuan China PLA ten indo machon turin mixture mak deuh an ruaman mountaineers boxer tele local fight club te an tang khom ani atia heng Chinese militia te hian a han pain operation an nei provocative military move an nei phot chuan India po hian kan chang le tang atibok nimin September ni som pani thleng kha chuan pongang lake lama finger 4 mun pawimawh lai chu China PLA ten an lalu a Indian Army ten tlang pong China PLA position en theina an lu ve thung finger 8 then than na North Bank kero Indian Army ten lo in hei an tan mun thatakani September ni som pathum Sunday ni chuan Chief of Defence Staff General Bipin Rawat chuan engkim stock kan nei hnem atia boruak omdan en hian amuan omlo chhozel ri ani Chief of Defence Staff General Bipin Rawat le Parliamentary Standing Committee on Defence member chu September ni som pani inrin ni khan an thu hawa he meeting a hian Bipin Rawat chuan line of actual control le border mun dangdanga reson ba ka ral thuam dang po atam theyang ber an chek thuwa soyani NCP Supremo Sharat Pawar chuan committee chairman Jual Oram chu line of actual control lam dinhmun diktak hril turin ati a Jual Oram chuan ti hian soi border issue a hian borua ka in chen lova mun then khata chuan inral rin atul zual viawa Indian Army te chan that na lai om ma se chan that lo na lai te po om ve tho mai line of actual control point then khata PLA te anin hung na sa a aruna challama po boruak om deuh ma se boruak sausang vut om thei mai tura thlir na ala om ri lem lo hybrid war kan din chan theinan China hi kan chek renga ngai ati ani Chinese People's Liberation Army te hian Spangur Gap Gurung Hill Magar Hill lama okas ni som thumatang khan sipai anin tir bel cha na sa hleya line of actual control lama Indian Army te hi anin ral ring ve reng bok Chinese Foreign Minister Wang Yi chuan press conference a thu soin rampani sipai te tol kirtir ve an ni tur thua soi khani a ma se the escalation hi om mel lo commander level in Inbiakna nei phut hnua chumi in a rin ang boruak tong chho tura ang ma zo kani pangong so le chusul area hetia sipai te in ka phak maya anom le ta hian boruak ti rit hlea tuna an din mun en chuan Chinese PLA te hian engtika nge khoi mun atangin nge che tan ron lak le ang ti hi Indian sipai te hian an vil veng char ani deuh bermaya pangong so le Gurung Hill inkar te Spangur Gap te Magar Hill Mukpari Rezangla le Rejinla te hi boruak ri zual na deuh te an ni tun lai kan din mun chu hetiang hi ani reng maya then khat chuan India hi doi zok ang le engma tingam tak lo ang te nan soidu maya kan Mizo mi te zinga ngei po kan India hi ni khua lo lutu ka ngai kan kat nuk mai thei China hian ral thua ma in tinga in a chapo lar hle ti kan hreveka India nen hanin do tak ta se tu zok nge chan tha ang ni ti hi claimin han lu chil le hetila India le China hian British hun lai dai to khan ramri chung changa in rem na an lo neya chu Simla agreement antia sangkhat zakwa som pathum le som pali vela anin rem nani independent nulama prime minister Puneru te khan
anin rem na hi an za em maya ma se chu tiang chu China ril ru alo ni ho lo maya India chu ramri lama in buat saina nei tul alo ti lo lain sangkhat zakwa somruk pani kuma buaina alo chuak ta thut maya China chuan India ommai mai chu abei tani kha kan hroi tu te chuan an sipai te chu China bei ve lo tur te in thupe kan pelam lama hei hi mana simla agreement an za ema wanga China ne ne inti boyan tum lo wanga ni ber ome khathil kha amol phauthak fiu maya maro chu le lama chuan India beng hartu a alo chang ve hlo maya a hnu sangkhat zakwa somruk pani khan na thula le chola muna anin ep le a chuta po chuan kan ho tu te khan China chu an la chou lo deuh ani mai theiani China lam an ron pon view to hnu point lo ep let phalna an pe thadu ta ho lo maya chuta le kan sipai huai sen te thine na tur tangang lova Major General Sakat Singh GOC 17 Division chuan New Delhi lam te ne na anin biak po na radio le wireless te chu atimit vek tamaya thu nei na chu a in peta mia mai ni engdang soi set set ta lovin kap turin ho te chu thua peta mia maya hemi tum hian India sipai te chu somriat le pariat thi ne tar lana nia China sipai zathum somli in nun na an chan bo China lam chuan somruk le panga chau in hlovin anin soi thunga anni hi zong tun thleng hianin thil soi dik reng hian nei thei ngai lo ni hi kalwan hmuna thil thleng kha tlang hriat ania a hnua 8 fingers muna silai me pu chungchang po kha kan hreveka khata khan van lam hoyaka warning shot satle anga soi ani lai khan report danga chuan China sipai pahnih chu ka hlum an lo ni reng ni om takani somli le panga lai man an la ni zui China in do dan thiam sun chu khan mel ma te bei dan tur le do thei ta ka oma tul changa do thei te mi in ring lo lai bara khai dan te ti der hlok na te ti dan rang kha lo ziak tu maya chu China ho chuan man tangkai an la ching ta hle ni om takani hi ma se an ni chau chu artal dan hrian lo ni bik lova tun nai India sipai pol khat special frontier force ten China ti dan thi ka an hriat lovat tlang chip China sipai te in kul na lang thei lai an lo lu khal thu kha kan hre hlomanga khathil thi tu te kha Ladakh le Tibet mi te India sipai ten ngun taka an lo zir tir te kha an ni China sipai pani lo phila then khat lo man tu te po an ni ho hi an ni nge China ho chu an taktik ngei manga nara khon an lo ni taphot tani hi hetia India le China sipai te anin chek mup hi then khat chuan indo mai thei tura kan ngai mai thaya ma se chin chang khria te chuan chu tiang chuan an ngai ve manglem lova rin ain an lo hlau thong lo viu mai ni tun lai man ro chang kang tak man huna hi chuan hetia sipai le ral thuam in chek mup te hi chu nuclear deterrent an soi ang deuh hi nia cheton thei ve ti in rekur chung hi chuan anin bei mai hi tu ma hen an ring tak lo zo kani China hian India palzu tur hian chak tok ni nen ngai chu ani phot mayanga India mai po ni lo US hial po a chau chu ni maya ma se asa se han thleng ta tak se a votu zok hi nar thi phungin om ve thei tho mai ni China sipai ho paret vel te video siam dang lam chi rang manga anral thuam thil ti thei zialan tir nei mu tur atam hle maya hanen mai chun hup hur om tak ni om poinan langa ma se pistol nga zok phoi muang zok ani hlo chuan om zian nei kher don lovani anral thuam changkang tak ne soi te hi indo na hmuna lates mia lo te an ni hloma a man hun han thleng ta se rin du pan kai mai po thil ol tak chuni ve tho mai anin do thona chuan tolol J20 te hi ta en to na siam a changkang berchi 5th generation stealth fighter ne soi radar te point an man theilo turangai kha ania he chungchang te po hi kanan soi nual to kha ma se chu mu theilo turangai thona chu India thona Russia siam Sukhoi 30 MKI chon alo mu thei tlat mai sia chu ba ka an wan pui ang taka 5th generation fighter ani si chuan engwanga a aya nep zok Russia thona 4th generation plus chu Sukhoi 35 te ang mai khanin mu thei nge an ni ti te
ngai tu tur omani an mani ngei puin rin na an ngat ngam lo ti na ni ngem an tui hnoi long chuan tolol nuclear submarine la chu pon langa chuak mai lo tura ngai chi ni si mandeu lok khan hainan thlir kara a tha hian lak theya mu ani a thil fel lo enge mo chu om nge yarin ani China sipai te khi nun thalel tak ne soi an ni hloma an rama fa pakhat bak nei phalani lo awangin an nei chun te khe chuan thi an hlau hle ni chuba ka an sipai pension to ten en kol chho dan khian du thua sam lo hle boka chu chuan an zinga lungoi lo na asiam na sa hle ne soi ani bok ramtana nun na chan hial te po thup bo an ni tlat thin boka heng har satna chi rang hi India sipai te zinga chuan om meu lo ati theiani anril ruput mang ain ang lo don hle kan ti na ni chu heng zong kan an thlir hian mit hiam le thil chik mi mitam tak hi chuan han in do tak se China ain India hi adin muna thazo kang anti sup to mai ni sun chu zirtir na pakhat i chak na chu thukrula hunrem chang mel reng ro ti thufing tun ma a deng siau ping po in thupui bera alo nei thin chu tu nai thil om dan han thlir hian India hian a chhor tangkai jok don niangai tu hi an thanem tariau nia India tan tun hun hi China zirtir na pek hun tha ani thei mai angem kan hnung deuh khan foreign minister pani ten Inbiakna nein konga in inrem na an siam khania ma se China su khlek thin dan en hian rin nga man har to hle chuba ka Xi Jinping policy hi chakna in ngat tani bera in pha niam angalan hi athil hre ber pakhatani miau awangin engtin tak thil kal zelang mo China me puiten chaklo anga an ngai hun chu atlak hun ani lowang ti asoi thei ta si lova hanlik uai to azuzi le mai si chuanin thila boi thlak hle donani ole khir tu tenin lo beng war pui kan bei sei kan chanelin lo thlir thina in chunga lom thu kan soye